Mitin hian hlim kan duhin hlimna kan zawng nasa em em a, thenkhat chuan pawisa neih teuh te hi hlimna emaw an ti a, pawisa neih dan tur te an zawng a. Thenkhat chuan in tha deuh neih te, hmel tha tak nih te hi hlimna tur niin an ngai a, chutianga awm chu an chakin an tum a, an duh anga an awm pawh chuan emaw an duh ang an neih pawhin hlimna an hmu chuang lo. Lal pakhat hi a awm a, a hming chu Midasa a ni a. Midasa chuan rangkachak neih teuh hi a chakin a awt em em mai a. Chu mi a neih chuan hlim dawnin a inhre tlat mai a. Ni khat chu a dawithiam a ko va, dawithiam chuan, Chutiang i duh phawt chuan rangkachak neih teuh dan tur ka hria lawm, lungngai reng reng suh, a ti a. Lal Midasa chu a lawm em em a. Chutah chuan dawithiam chuan Midasa kut chu a vuan a. A kut vuan chuan a thil tih theihna a pe ta a. Midasa chu a lawm hle mai a, Ka khawi apiang rangkachak a ni tawh dawn a, rangkachak ka va ngah tawh dawn em tiin hlim takin a awm a. Tichuan a khawi apiang chu rangkachakah a lo chang ta a, a hlim em em a. Tichuan a thutthleng chu a khawi a, rangkachak thutthleng a lo ni ta a. Nakinah chuan a ril a lo ṭam ta a, chaw han ei dawn a, thleng a khawi a, rangkachak thleng a lo ni a. Fian a khawih leh a, rangkachak fian a ni a. Chaw a han bar dawn a, rangkachak tlangah a lo chang ta a, chaw reng reng a ei thei ta hauh lo mai a, a ril a ṭam ta em em mai a. Chutih lai chuan a fanu duat em em a lo kal a, a pa in a khawih chuan a fanu duat em em pawh chu rangkachak tlang a lo ni ta reng mai a. Chutah zet chuan Midasa chu a lungngaiin a mang ang tak zet ta. Midasa mang ang chuan dawi thiam chu ko leh ta. Thil tih theihna min pek kha min laksak leh mai rawh. Ka hlim thei hauh lo mai, a ti a. Dawi thiam chuan Midasa thil tih theihna pek chu a laksak leh ta a. Dawi thiam chuan a thil tih theihna hmang chuan Midasa dawhkan, thutthleng, no leh a fanu duat em em rangkachak a chang ta chu a pangaiin a awmtir leh ta a. Midasan hlimna nia a hriat a duhthusam a neih chuan hlimna aiin hlim lohna, lawmna aiin lungngaihna a neih tir ta zawk a, hreawm leh mang ang takin a awm phah ta a ni. Keini pawh Midasa ang hian kan duhthusam pawh nei ila hlimna tak tak kan hmu chuang lovang, min tihlimtu aiin min tilungngaitu a ni fo vang. Pawisa tam tak nei te pawh an hlim chuang lo va, in tha tak tak nei te pawh an hlim chuang lo va, hmel tha tak tak te pawh an hlim chuang lo. Heng hian anmahnia hlimna a pe thei lo. Isua nen lo chuan a hlim theih lo va, Isua chauh hi hlimna a ni. Hla phuahtu chuan, Khawvelah hlimna a awm lo va, kan dam chhungin zawng mai ila khawvel thilah hian hlimna kan hmu ngai lo vang. Johana thawnkhat bung hnih chang 15 atanga 70 ah chuan, Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awm te pawh hi hmangaih hek suh u. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a, a boral zel dawn a. Pathian duhzawng titute chauh an boral dawn lo a ni. Lal Isua'n, Kei miring chu thi mah sela a nung reng ang, a ti a. Lal Isua ringtu, Pathian duhzawng titute chu an boral lo vanga chatuanin an nung reng dawn a ni. Khawvela mi hlim, mi vannei, mi awhawm berte chu Lal Isua neitu, Lal Isua ringtute hi an ni a. Isua ah ni lo, thil danga hlimna zawngtuten hlimna an hmu lo va, lungngai leh mang ang takin an awm thin. Chuvangin, hlim kan duh chuan Isua thu aw ila, a duh zawngin awm ila, kan hlimin kan lawm em em ang. Tichuan, Kristian naupang hlim tak kan ni thei ang.